Ramhuai Bai Lalramdinmawia chinzah an post tawh em aw ka hre lo va, website pakhata ka chhiar a ziak ang angin ka rawn post ve leh chhawng e. Ka pu kha pa huaisen tak mai a ni a, kan rama Pathian thu awih an tam hle hnu thleng pawh khan hmanlai puithuna khan Mizo te hi min chiah rei hle a, Thinglu bul leh sih leh eng eng emaw awmna ram tuk ngam loh kha an nei rei fe a ni ang. Ka pu khan matkam, chawmphai an tih, mi tuk ngam loh ram, ramhuai awmna an tih chu loah a vat darh a. Ani hnen atanga kan thu hriat kha chu ramhuai a awm lo tih a ni tawp mai. Kei pawh hi hmanlaia kan pi leh pu ten ramhuai an sawi thin leh lasi tih vel awih lem lo ka ni a. Mahse, enge a nih hriat thiam loh chu ka nei ve nual mai. Kan naupan lai kum sangkhat zakua 82 bawr vel kha a ni. Serchhipa kan chhung Machhuana chu an lei let a riak turin inrinni chawhnu lamah a chhuak a. Amah chu pangeng ve tak mai a ni a. Chutia leilet pana a kal lai chuan kawng chhak atangin Machhuan tia amah ko ri a hria a, a ding a, a han ngaithla a, a rawn ko nawn leh a, a hlau a, a haw leh ta a ni. In a thlen chuan a han inngaihtuah a, chutia patlinga pumpa leilet a riak ngam lova a haw leh chu a tlawm ngai hle mai a. A tuk chawlhniah chuan a thawk chhuak tha leh ta ngat mai a. Chawlhni a nih avangin tumah ramriak dang an awm ve lo va, thlama zanriah chaw a chhum laiin vau atanga Ma chuan tia amah ko ri chu a hre leh ta a. A han hawi vel a, leilet zawl chu thui tak a lang thei a, mahse tumah a hmu lo va. A rawn ko nawn leh thin a, ramriak dang an awm ve em tih a han en kual a, tumah an awm si lo va, a insiam a, a haw ta vang vang a. Kawng tluanin kawng chhak leh kawng thlang atangin an ko ta nauh nauh mai a, in a thlen chuan a dam lo nghal a, a hlau lutuk chuan dam leh pawh a duh lo hial a ni. Chawlhkar khat a dam loh hnuin Aizawl panpui an tum a, motor a an kal laiin a thi ta a ni. Hetiang deuh hian hman kum deuh mai, kum 2004, Bawngkawn Brigade Field-a Melan siam lai khan field sira Nepali chhungkua khawsa an pa chu tlai thim thet thetah an tui lakna pipe siam thain a kal a. A pipe siam that lai chuan a bulah ar pakhat a lo kal a, Nepali pa chuan, Sik! tiin a lo hnawt ngawt a. Mahse ar chuan, Kei lo pawh ar dang an lo kal leh ang, tiin a lo chhang ta mai a. Nepali pa chuan a hlau lutuk a, a dam lo nghal a, a tukah a thi ta mai niin an sawi a ni. Mithiamte chuan hetianga ramhuai an hmuh a, an dam loh hian ramhuai an hmu tak tak lo va, a rukin khawsikpui an lo vei daih tawh zawk a, an dam lo mitvai khan thil an hmu sual a, an hmu ramhuai a, an thluak a natna hnathawh vang a ni, an ti a ni. Amaherawh chu dam lohna nei miah lo te pawhin thla hi chu an lo hmu ve thin tho ni tur a ni. Kan nau rama BA zirlai Vathuangpui khua chuan kum 2000 khan thla nge ramhuai a hmuh thu min hrilh a. Thu uar hluah mi a ni lo va, he thu hi a sawi pawh a sawi tha duh vak lo a ni. A sawi dan chuan A nau a dam lo va, ngaihtuahawm leh khum betana a ni lo va. Rama chu a pa nen sangha man tur leh sapel a zan riak turin chawhnu lamah an chhuak a. Lui dungah buk an inzar a, a tuk zing leilung lan rualin Rama chu tlang pang pual lawi a tawitawrah tlan sakhi chang turin a chhuak a. Tawitaw kung awmna a han thlen dawn chuan thawm a hria a, a veh chho a. Tawitaw kung bula sakhi a lu mihring a han hmu ta mai a. A taksa chu sakhi pangngai chiah a ni a, a lu erawh chu mihring lu a ni a, a hmel erawh chu ka hmu lo, a ti a. Hlau lutukin a tlan chhia a, a pa hnenah a thil hmuh chu a sawi a, an ngaih a tha lo pa fa hle a. Hmanhmawh takin an haw ta a. In an thlen chuan Rama nau chu a lo na zual hle a, chawhnu lamah a thi ta a. Rama chuan, Ka thil hmuh kha ka nau thla ngei niin ka ring, tiin min hrilh. Rama chuan a hnuah dam lohna leh insawiselna a nei zui lem chuang lo a ni. Vathuampui hi chhim lam, khawchhak lam ramri dep a awm a ni a, a mi cheng tam ber te chu pang hnam an ni a. Vathuampui leh a chheh velah chuan tun thleng hian ramhuai thawm an la hre fo a ni. Pasal tha te chuan an sa channa ramhuai khuang beng ri leh an thawm an hre fo a. An bengchheng thei hle, an ti. Chutiang thawm a awm chuan sa a lo chhuak duh lo, an ti a, an hlawhchham thin. Tun hma deuh phei kha chuan nghal rual zingah mihring hniak te tak te te, nausen ke hniak ni awm tak tak an hmu thin a ni awm e. Vawikhat chu Suaka pa ramhuain a kap an ti mai a, Suaka pa chu ramhnuaiah a main a kal a, khawi emaw lai atang hian silai puak ang hian a rawn ri dur mai a. Suaka pa chuan a awm chu rawn deng dawtin a hria a, mei kan ang mai hian a awm chu a dur a. Kum khat a pana a na a zual chang phei chuan hna pawh thawk thei lovin a pum tluk der thin niin an sawi. Rawl thar kan hriat ve tan dawn kum sangkhat zakua 84 khan Ngopa ah ka putea sawrkar hnathawk a awm chu ka u leh ka nutei fapa nen kan pathumin kan han awmpui a. Zan khat chu kan thian hovin kan in atanga mual let liam veng dangah kan leng a. Kawnga kan kal laiin kawng chhak hnim kar vel atanga lo chhuak, Awi ka nu, chiang taka ti ri ka hria a. Ka thiante hnenah chuan, Chu, ngawi teh u, awi ka nu ti ri ka hria, in hre ve em? ka han ti a. Chutia ka sawi zau chauh chu, Awi ka nu a rawn ti leh a. Ka thiante chuan an hre ve em tih ka han zawt leh a. Tumahin an lo hre lo va. In kan thleng a, ka thiante chu an haw a, kei pawh ka haw a, ka mu zui ta a. Zan dar sawm velah chuan kan kawmthlang a, Awi ka nu tia rum rum chu ka hre ta a. Ka hre chiang ngang mai. Kan kawmthlang thlang leh ah chuan putar thi tep tawh hi a lo awm a, a pum a na a, Awi ka nu tiin a rum a rum a lo ni a. Thingtlang reh a ni a, kan in atang chuan a rum ri chu a hriat chian theih ngang mai. Zantira kawng chhaka rum ri ka hriat nen khan a inang chiah. Kan kawmthlang putar kha tunge a hming ka hre tawh mai lo. An ina rum ri chu a hma kawng chhaka ka hriatna nen khan a inhlat hle a, ring taka inkoh vak vak pawhin hriat phakna rual a ni lo. Thli in beng fuh hle mahse mual let liam daih a nih avangin rawn beng luh theih awm loh tak a ni a. Tun thleng hian kha zana ka rum ri hriat kha ka beng chhe ri mai mai a ni em tih ka la inngaihtuah fo mai. Khatih lai khan Putara fanu te chu ramah an riak a, khami zan khan a fanu te chuan an pa rum ri, Awi ka nu tih chu an lo hre ve a ni awm e. Kum 1996 March thla khan Mamit leh Bairabi inkar motor kawng lai turin ka thianpa John-a nen Aizawl atangin kan chhuk a, hlawhfa kan hruai bawk a. Kan kawng laih tur chu Sabual piah Pathian tlang leh Suarhliap inkar lai tak vel ramhuai liam kawn an tih mai ram la ngaw tak bulah a ni a. Am veng mi Zoa te mi panga vel an lo riak lut hmasa a. Kawng thlangah chuan tuikuk thlam hlui tawh hi inhnaih ang reng takin pahnih a awm a. A ral lehlamah chuan ngaw chhah tak hi a thim khup a. Zoa te chu kawng thlang thlam a riak lovin an kawng leih tawh sa thelret puanin buk an lo inzar a, tah chuan an lo riak a ni. Engati nge thlamah chuan an riah loh tih kan zawt a, anni chuan, Riah ngamna chi pawh a ni lo, zanah hian eng emaw thlam hnuaiah a lo kal a, hnim an rawn pet hmuar hmuar thin a, thlam bul vela hnim kan sam fai vek pawhin zan tin thawm a rawn nei reng a, hmeh en leh meichher nena kan zawn pawhin kan hmu mai bawk si lo va, tin kan piah ngaw thing saw zanah a tlu ruah ruah fo a. Lo vat thawm ang mai hi a ni a, a nuam lo e mai kan ti a, kawngpuiah kan insawn chho a ni, a ti a. Keini chuan a ho mai mai a kan ti a, thlam pakhat zawk chu kan chei tha a, tah chuan kan riak ta a. A tukah Zote pawh chu an thlam luh ngaiah chuan an rawn insuan thla ve leh a, a hnua thawm in la hre ngai em tia ka zawh chuan an la hriat zauh zauh thu an sawi a. Keini kan hlawhfa te pawh chuan kan thlamah chuan thawm an lo hre ve thin emaw ni, a hnu an sawi leh a, kei chuan ka hre ve lem lo va. Chawlhkar hnih hnuah am veng ho chuan an hnan zo a, an haw a, kan hlawhfa chhawr te pawh Aizawla an haw ngai a, min hawn san vek a. John-a nen chauh chuan rampa leilengah chuan kan awm ta a, pakhat khua haw a hlawhfa zawn a ngai a, pakhatin kan bungraw ven a ngai a, Ramhnuaiah kan inriah chhawk zak zak ta mai a ni. Helai kan riahnaah hian ramhuai thawm an lo hre fo tawh thin a, kan piah kilometre nga velah Tuikuk khua Pathian tlang a awm a, kan riah buk sualna ruam lu tlang chung kilometre hnih velah Tuikuk in sawm vel a awm bawk a. Tuikuk ho chuan kan riahnaah chuan ramhuai an hmuh thu an sawi fo a, chulai velah chuan tumah an riak ngam lo a ni awm e. Keimah a ka riah hmasak ber zan chuan awm a nuam lo khawp mai a, a zan leh atang chuan a zia deuh a, mahse thla chu a ngam tak tak lo a ni. A hma khan thlam pawnah khawsak kan rel thin a, mahse ruah a sur dawna a lan avangin thlam chhungah thuk ka siam a, zanriah ka chhum a, thlam chhunga mei ka han tuih khukah chuan thlam chung di kar vel atang chuan sazuan lo tlan chhuak ta ur ur mai a, hei chiah hi a nih hi a thawm an hriat fo chu ka ti rilru a. Keimah khan zan engzah chiah nge ka riah ka hre lo. John-a chu Mamit khawpa Pu Roa putar lam tawh lek lek nen an lo thleng a. Pu Roa ho a kan riah hmasak ber zan chuan khua a dur a, thli a thaw vuk vuk a. Dar riat vel a ni a, thlam kawm thlang lam atang chuan mi lo kal thawm kan hria a. An meichher tih en pawh thlam chhung atangin kan hmu thei a. Kan thlam zawn an lo thlen chuan an thawm a reh leh daih thin a. Chutiang chuan kan chhak lam atanga lo chhuk thawm pawh kan hria a, an meichher tih en nen kan zawnah a reh leh mai thin a. An tawng lawng lawng ni awm te pawh kan hria a, Pu Roa chuan, Ramhuai an nih chu a ti leh thin a. Chutih lai chuan ka daih ka la chhuak a, thlam bul hnaia han inthiar chu ka hreh ve niam nai a, piah deuhah chuan ka va inthiar ta a. Thli a thaw a, a ri hiau hiau a, kawl tawpa kawl lo phe zaih zaih chu ka hmu a. Nichina meichher eng emaw kan tih kha kawl phe chu a ni tih ka hre ta a. Pen thawm leh tawng ri ni awm tak kan hriat te pawh chu thliin hnah leh thing a chhem rik a ni tih ka hre chhuak ta a ni. Kan riahna thlam hnuaiah khan sazu awhna turin thang chep ka kam a. Zanah hian a per khauh a, a awk tal phar phar ni awm tak ka hre thin a. Mahse, hmehena ka han chhun chuan ka thangkam chu a per pawh a lo per ngai lo va, a per tak tak ri chu a hriat khawp mai. Hetiang thawm hi mi tam takin an hre fo a, ramhuai tia an puh thin. Tin thlam bul vela changel leh hnah ro a sazu han tal vel hi a ri hmuar hmuar duh khawp mai bawk. A tuk leh maiah Pu Roa rualin khuaah ka haw a, John-a chu amahin a ria ngai ve ta a. A chak bik lem lo hle tih chu ka hria a, mahse mahnia riak ngam lo nih chu tlawm pa ek a la ve a, a riak ve ta a ni. Hetia ka han sawi chhuah lehna chhan hi insawi theih vang a ni lo va, keini thian dun kha keimahni tawkah kan lo huai ve ang reng ka tihna a ni deuh ber ang chu. Thil mak leh thil hlauhawm deuh han sawi nikhua hian sawi nuam ka ti viau thin a ni. A dik tak chuan kan riahna ruam kha pa tam tak riah ngam lohna hmun ramhuai pawh an hmuh fo na leh a thawm an hriat fo na a ni ve a. Keimah a ka riah lai khan nuam ka ti miah lo va, riah nawn leh pawh ka chak hek lo. Mahse, kei atan chuan thil tawn ropui tak a ni ve a. Miten an foreign kal thu ngaihnawm taka an sawi lai a, titi danglam ve ang reng tak lo sawi kha a nuam ve riau alawm. Ramhuai hi a awm lo han ti bawl thin mah ila, han fiah tur meuh erawh chuan hlauhna kan nei tho va, hlauhna kan neih tho si chuan a awm chu kan ring rilru ve tho tihna a ni mai lo maw? A awm ring lo tawp tak tak chu ni ila hlauhna neih awm lo tak a ni ka ti mai mai thin a. Ramhuai hi chi hrang hrang a tam hle a, mihring tana sual lem lo pawh an awm a. Si ai hi ramhuai naupang an ti mai a, lukir bip bep hmel duhawm tak niin an sawi a, naupang hmel tha deuh teh khin nan pawh si ai ang mai alawm le an ti a. Vawikhat chu pa pakhat hi lovah a riak a, a hmu thilh hlanin a bulah si ai a lo kal a, a han harh chuan a bulah a lo thu ve reng a. Chu pa chuan a han vau rawk a, Si ai chuan a ching hrep e an ti a, te mahse chak tak niin an sawi a, mi a tih thain a ti na ngai lem lo a ni. Ramhuai thlam sawi ching hi khual tupui an ti a, thum dut hian a phun bul bul thin a. Hmui thla hi mihring hlim thla ang deuha chiang vak lova inlar a ni a, ral atangin an hmu thin a ni. Ramhuai zingah chuan rawt hi a dawih zep ber a, rawt rawt tiin a hram a, mihring pawh tih thaih chu a tum ve thin a ni awm e. Mahse, thawm han chhuah deuh chuan a reh hlauh zel a. Mi thenkhat chuan rawt hi khau chi khat a ni a, mau kawrawng chhunga a hram hian a thum chhur chhur a, chumi ri chu a ni an ti thung. Tin, khualtupui pawh hi Chingpirinu a ni e an ti bawk. Thlam hnuaia sazu a chang hi. Thlam chungah a fu a, a thlam tih chet chu ramhuai thlam sawiah an ngai thin a ni, an ti a ni. Tin, Tulum hi ramhuai chet dan mak deuh mai a ni a, mithi kaw chhungah an lut a, mithi chu a lo tho leh thin a. Hmanlaiin pa pakhat ramriak hi ralin an that a, a lu an la a. Chu pa kaw chhungah chuan Tulum a lut a, lubung chuan a haw ta a. A nupui chuan naupang a lo mutpui a, chu pa chuan, Chawi mi han siam teh, a ti a. A nupui chuan, Naupang an la muhil lo, nangmah khan lo insiam mai rawh, a ti a. Chu pa chu a ri khut khut reng mai a. A nupui ngaihtha lo chu a va tho a, mei a han tuah eng a. An pa lubung chuan chawbel chu a lo nawr a lo nawr mai a, a thi sung mai bawk si a. A nupui hlau lutuk chu a ṭe tuar tuar a, an ṭhenawmte inah a tlan ta a ni, an ti a ni. Ramhuaiin an huat em em chu thlam a chak ai rawh le, thlam leika chak ai a nung chunga khai a ni a. Pasawn tlung rawh hi an haw hle niin an sawi bawk. Thlama pasawn tlung rawh chuan ramhuai an lo kal ngei ngei e an ti a. Tin ramhuai chuan kel chal hlinna hrui hi an hlau hle a ni an tih tlat bawk chu. Vawrsela pa ramriak ramhuaiin an chhaih a. Vawrsela pa chuan a um vak a, a man thei apiang chu kel chal hlinna hruiin a phuar a, chuvang chu a ni e, an ti a. Ramhuai an lo hnaih deuh chuan, Khawnge ka kel chal hlinna hrui kha han ti la, an tlan chhe rawk rawk mai, an ti a ni. Zamzo par hian ramhuai mit a en khalh a, a buk hnuaiah birui la, mi a hmu thei lo, an ti a ni. Hmanlaiin pa pakhat ramriak hi ramhuaiin man an tum a, ani chu thlam nam thlakah a zuang thla a, Zamzo par buk hnuaiah a bir ta a. Ramhuai ho chuan an han zawng thin a, a bul lawk lawkah te chuan an kal a, mahse an hmu thei der lo mai a. Lo mawng atangin an han zawng tha leh a, ral atang chuan an hmu thei reng si a. Thlam bula khi a tawm reng alawm, an ti a. Mahse, thlam bul an thlen chhoh chuan an hmu leh thei si lo va. A va mak e, khut atang kha chuan kan hmu reng si a nih kha mawle, an ti a, an beidawng der a. Hei vang hian thlam bula zam zo chin hi an ching ta a ni. Kum sangkhat zakua 18 khan Darlawn khua Enga leh Ranga te chuan inri in lo an nei a, an lo neihna chu a fal hle a, lo bing an tih hi a ni. An thlawh laiah chuan bung a awm a, chuta tang chuan vaivutin an rawn theh thin a. Nikhat chu an fanu te Ngotei leh Enngai an feh a, ramhuaiin an lo vawm leh a. En ngai chu lukhum an vawm thlak sak a, Ngotei chu khup an vawm vung luh a, an hlau hle a ni. An haw thuai a, mite hnenah an sawi a, mahse an lo awih sak vak lo a. Lunglum mai mai a niang, chhun laiah ramhuaiin mi an vawm mai mai ngai lo, an ti a. A tukah chuan vaimim kekin an feh leh a. An vaimim keh sa thlama an dah chu thlawh laia an awm laiin ramhuai ho chuan an lo theh darh sak leh ta vek mai a. Thlam nam thlaka an paih chhuah chu an hmu a, thlamah chuan an chho vat a. Thlam chhungah chuan an vaimim keh sa chu a lo darh rum mai a, hlauin an tlan haw nghal a. Ni thum lai feh ngam loin an awm a, an vaimim darh chhar khawm turin an feh leh ta a. An chhar khawm zo a, thlawh laiah an dawrawn an dah a, a thlang lawka fang hma lovin an chhuk a. Chutih hlan chuan an dawrawn pawh chu ramhuai chuan an lo lak bo sak leh hman a ni. Enga leh Ranga chu riak turin an thawk chhuak dun a. Enga thlamah an riak a, zanah chuan enga ipte thlam chhunga mi chu an lo lak chhuah sak leh a. A tukah an zawng a, vaua phulraw bulah an lo dah a. Tin, a zan lehah chuan eng a ipte bawk chu a bo leh ta a. Ipte chhungah chuan saihlum leh meitalh a awm a. Ninga hnuah meitalh chu an thlam bulah an hmu leh a. Nikhat chu enga chu a main a feh a, a khawhar deuh chu a faifuk hlurh hlurh reng a. An vau ram hnuai atangin a faifuk dan chu an rawn zir a, faifuk chu a lo ri hnai zel a. An hmel hmuh theih si lovin a bul lawk lawkah chuan an faifuk ta nauh nauh mai a. Enga chuan a hlau a, a faifuk zui ngam ta lo a. Ramhuai ho faifuk pawh chu an reh ve ta nghal a. Nakinah chuan enga hlothlo lai chu an vawm an vawm leh ta mai a. A tuthlawh ha phei chu an vawm keh sawk a ni. Nikhat chu lawm an ruai a, mi paruk lai an thawk chhuak a ni. Hlothloa an bun laiin. Thlam chhunga puan pathum leh pawnfen pahnih chu a lo bo leh ringawt a. Chumi zan chuan Ngotei chuan mumang a nei a. A mumangah chuan inpui thiam mang sahlutan chhuah lam hawiin chibai mi buk se a tha ang an lo ti a. An sawi ang chuan an hmang ta a. An puithiam chuan chhuah lam hawiin chibai a buk a, an vau a sih chu a hmunah arin an luh bawk a. Chuta tang chuan ramhuai ho chu an reh ta a ni. An vauah chuan lengkir sang tak a awm a, hmun lia an indawh chhawng a, a san zawng chu hlam sawm nga a ni, an ti. Lunglei rahsia venga Pu Kawnga pawhin a tia lawm. Dawn khua an awm laiin Dawn khua chu Lunglei chhak lawk Baichi khawhlui bula awm a ni a, tuna Lunglei kawnga Dawn khaw awmna chhak tlangah sawn a ni. Savanga nen matah len dengin an kal a, Aichal puk an riak a, an riahna bul lawkah chuan char kung lianpui mai zar du hi a awm a. Zana an han mu chu an muthilh hma deuh chuan char thing zar chu a lo tla tha duai duai thin a, mahse lei thleng thin si lo a, a ngaihna an hre lo hle mai a, muthilh an han tum a, thing zar chu a lo tla leh thin a ni awm e. Pu Kawnga chuan, Ka chem tum hi ka lu kham a, puan hlap ka sin chuan ka inlu khup tlat a, ka muhil dawn siar siar tihah chuan hmeichhia ni awm tak lu kir bip bep hian ka puan chu a rawn keu a, mi rawn bih dek dek thin a. Chu veleh ka chem ka chu a, ka inhai hawng thut a, mahse sah tur chu a awm hauh si lo va. Chutiang chuan mi rawn bih leh thin a, chumi zan chuan mut pawh ka mu bar lo va, a tuk zingah savanga ka hrilh chuan ani pawh chu lu kir bep bep chuan a lo bih ve thin a, kan lo inhrilh duh lo ve ve hi a lo ni a. A tukah chuan kan haw ta a. Savanga chu kan hawn atang chuan a dam lo ta char char a, a thih phah ta nghe nghe a. Kei erawh chu ka hlauh hran vak loh vang kha nge ni ang, engmah ka ti ve lem lo, a ti. Savanga thih hi kum sangha chakua 43 vel kha a ni.